thlir tu te in zafa in chibai vek ule hei chol ni zing kar ani to a kamu thei lawa muthil ka har sata hei sei lai sei nu dam doi titrin number 4 titrin kan ni wangin mut thei dau hi chu ngaya kan nei ya ke ma hi chon to mut thil thei dau chon tian laptop a hian movie te ka en me a tian phone ka khoi thei lawa ka phone hi chiang kuang vak lawa chan te po kan chianga English ka thiame tiwang lam ni lovin English in kan vlog ve reng tiang ka tia ka mau toy korna English in ka vlog ka voi khat ka mau toy kor ngai wang sim lam pang pon ni lo kan kumin chu mau toy ka khor tem khop mai ni kum khang ka khor na sa dan chu ni kum khan dam doi ka mo na kha asang lut tu ka do sat sang lut tu ka do san wang lai ani wang khan mau toy om tran tur te tang khang ka khora atira chuan ka bek ka thin ka reksek thui chop mo bu fai bek kan thui chop hem thami khat ka khan sang khat chuang te sang khat chuang hret te ki ka lei phatrina chuan an ron wang laia zariat bor te zasari bor vel te atla niam tha ka lei tam lo te la chuan maro chu poisa ma mo na sa na wang khan ka khor nem khop maya voi eng sang e khorang o nikum khan mau toy om chung do tho ka khorin ka ringa ka dam doi man tur kha ka in tum ve char ani dam doi ti ti lo chuan hei dam doi ti hi kan in ang lo khop maya mi thil han ruk mai ching te kan oma ke chu kha ti zong kha chuan ka khosa lo ma se ma ni thil ro chu ka tiral na sa kai ka zeb lawa ma ni thil tiral ma ni thil thanei tiral ko a chuan video ma salam ma de ka sei nem to ka sei to lowanga chuan in tun kum chu mau tuai khor lampang alang lawa chan chu OST ka muam le to a OST ka muam wangin poisa nei kha ka tan omzia om lo ka du lo boka poisa nei kha poisa ka nei chuan ru nam doi ti kha lang zera chu wangin kumin chu mau tuai ka khorbon lo mo ka tia ma ro chu English vlog ka du ve sim wang khan ka zuk khora chuan chumi hnu chuan ka zuk kal le a vui khat ka zuk English ka zuk vlog na khan ka reksek a thin chau kha ka kenga chuan thami khat kha khora mau tuai tam lai lo ni to sia zamana khan lo thun nem to sia zaruk som nga chi ange mani khale ka hlo khale ka lei chu khale ka chiang chi lawa achan chu poisa ka don atira ka don vek lo wangin ka pa ku ta ka pek ze la wang khan ka pa ku ta lu ze la wang khan
hei min lei sak tu te pawh hei ka chhung te hnai te kan ni te tih te kan in pui tih te an ni wangin pawisa ka dawng lo a keimah nei ka pa kut a lut a zat chiang ka lo hriat lo a chuan ip te ka lo thun lo rei tawh a ti mai ang ke tripi thlatin ip te kha thla thum ka lo thun tawh lo a khang te kan thun nen khan gal lok lo ka in tih kha ka zuk kal tha le a chuan ka bag a tiat bag pakhat ka keng tela chuan chumi pahnih khat tan chu ka hawn a chuan chumi tum chuan chu sang chuang hret ka lein ka hriat ah chuan chumi tum chuan chumi tum chuan a nia ka phone ka hmai ka phone ka tih khaw lo chite lei an dawh a lei an dawh kha ruah enge ni cyclone cyclone ngen tih kha tih ruah hmasa kha ruah sur vakah khan chi kha chhiatna thleng neuh neuh awm kha mi ah khan a lo che daih mai a lei an dawh kha ti mai ang a tawi zawngin chuan chite ral kai lo chuan mau tuai a lian si lo a tha si lo a kal hlat mi aia kal hlat lo chuan lak tur tha a awm si lo a chuan ka thin bag khat kha ka ti khat tawh a ka khe khat vek tawh a khat vekin ka dah tawh a chuan pakhat kha a khat tur ka la a ka la kheh zo lo tih hian ruah a rawn sur ta hman hmawh lutukin ka in kheh zo a chuan hman hmawh lutukin tawn pawh tawn mum an lo khan ka tham a tian bag hmawr kha ka tham a tawn na tur te ka lo engmah ka in buat sailawk si lo a lui kan hman lo kha ka hlau a tui a tam a hetlama ral lehlam a kan la awm si kha chuan zan riah kha ngai dawn a chumi ni avang chuan lui kan vat kha ka duh avangin hman hmawh phihli deuhin ka lui ka kan a chuan hetiang hei kawng a hren bag ka kawng ah ka hreng a hitah hian ka phone ka dah a chuan tun hma atangin sangha len denga lui ka kal te ram ka kal hrim hrim sava thlalak a lak thin lai atang tuah in ruah sur pal takin tiin condom hi ka keng thin a phone fun na tur hi ka keng a mani pawh chuan amarawh chu rawn sur thutah khan hetah hian phone ka dah a chuan rainproof lawmawh windproof jacket ka ha a chuan thla khan tian a khuh vek ani hemi bag hi chuan a pawi vak lo ka ring a mahse a lo huh a a lo lut a tui chuan ka phone chu a lo chiang tah lo a a lo chian lo phah ta ka phone chu chuan ral ka kai a chite ral ka kai a chuan thlam chawlhbuk awmah ka in tawn tha a chuan chute atang chuan ruah sur hnuai han mawng changin ka hawt ta chuan ruah te pawh han zui a chuan ka phone pawh chu condom a fun that a lo chuan ka ak haw tlang a chuan ina phone kan in ka thlen hnu a phone kan khawih
tur kha kan on che kha aron trial ta roi a chuan a pot ta chu maya i chuan cái tia tiang chuan phone siam na tur i khor le angai do ni hi cái tia chuan vậy tấm tắc cái dục khор vậy tấm tắc cái dục khор tí là vậy thum vậy li vel cái dục khор lệ toa i an vlog lệ te video han siam lệ te kha mình ti down na zep lo wa chuan aporua ya phone mai aporua ya han vlog a hau tak bok nen chuanin vui khat headline nai te a checkbox kan ti chu ke ni chuan checkbox kan ti chu ngai zel kham noi thla mo petrol ron la thin te chuan rianga petrol pump pia dawa khan den an chuk la thina ngai zel kham noi a hian tu ma ta kan fe na thin tho nia chuan tisat ka em tisat chumi man tur ka du wang chuan kan hu he chau nga tisat chu he ta hian an thar lom dan ka tia hei hian dia tisat sen tuk ngai ki sai nei hi kanu leisania mau tuai zani manin khul ro atia zani cái khor za tak chu zani ai tam de nia ka be ka thin khat thar lo de a hona chon ada that tur mau tuai ada that tur tinge da that don ko se lawa rep don nge tinge ti don ko se lawa da that tu khor saka a khor adang te po ko la khor sak kin ka ringa a chan chu mau tu hi a om lo a van lai chuan a lu ma tu du ma ke ma hian ka du a mau tu hi atui ka ti a hei han kan te hian choi te hi ti tui ka ti a chonen ka me na ka me pol no ko kai chon kai bor ma ya chung te chu kan update tu a daily ang reng dewin ka ma sa hun man dan kan update do ani chung te chu kan sei do a chuanin lo ngai part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 min lo en sak lo ngai part 1 atanga min en sak thin chuan lo ngai ngol ve part 1 atanga min en sak thin chuan ma son na in mu ka ringa kai ma ka fel fam ki me ka tilawa ka fel fai ve ke ka timi alawa ma ro chu ma son na in mu ngai ka ringa kai ma part 1 na ka tong te le tu na ka tong te hi chu adang dai to ti chiang takin in se thei in ka ringa part 1 min en saka part 2 te min en saka tu na min da en sak tun video min da en sak tu te chuan ka tong dang trim te po a chan chu
ni zing thawa rui tur zonga thlepo nok thin eng ma sa lawa rui nok thin a chang chuan bathroom a area chang nei hei overdose kan ti mai ang chu pills nen te kan han ti pol chuan bathroom a han ria chang nei fo mai sei ta mai mai la insulin po phoi mumal lawa bathroom a thlep bathroom a thle nan mia mai mu bathroom mu mia mai thin kha hei tuna chuan kumma te fel fai takin kan mu ve thei to min thong trai pui na zar te ani a chuanin min thong trai pui zel tur te pui in khonga ina kandil ni sela ti te kha kan sei du a thil hi sei don hian a bo duak zela ril ruwa thil tam tak lo lang hi an sei don meu hi chuan thu sei thiam lo nen a lo bo duak zela chunga de chuan ka thu sei thiam lo awang te chuan ngai dam kandila kadanga ok te ka ti to kha thina ka video ma salam panga in ngai dam na kandila te chuanin keima ang rui thongai molvei te pual te pawh ni sela ama mawh tu piang tan ka ril rua awm ka youtuber mizo youtuber hmasa leh ka ngai san em em chaw var te ina Olympic Games chungchang a soina enge ni eng tak nge soi kha khalo hra chiang to lo chuta a soi bultan that bulatan tha ma ro chu enge ni ato bakhar futalawat atop chu chuan atop paron khar fu ati zong in ti siak na enge muni kha aron soya chu ta tanga ka ril ruwa lo om chu sap hei tong kam lar takania sap tong chuan well begin is half done ti ani a bultan thathi achan ve zo tluk ani tina ang ani chu hemi tong kam lar tak hi chumi letling thok chu the end justify the means atop khar thathi alo thange nge ani ti ani ve le a ni hei rui lo ngai te chu rui lo ngai te chu bul kan tran thalo veka tu ma rui lo ngai bul ka tran tha ti kan om ko ring lo rui lo ngai kan ni chuan bul kan tran tha lo veka ama ro chu ato pon khar that chuan chu tu ka hlu chu a om lo ani chu a poimo zawk ani bul tran thata a chan ve zo ringot ai chuan bul tran thata a chan ve zo anga om ngot ai chuan atop khar that hi kan tan a poimo ani ti hi
ka sei dua chung te chu ka ril ruwa aliana thiam tak ka sei ka cha ka amaro chu ka sei thiam dan tok ani a angai thak dan te po min lo thiam sakula chung chu ka an pui te dan ka an pui te ta na sei po ka ni lo ke ma ta na sei ka ni ber me ya lo mo ve tu te in ta kin ti in chung de chu kan sei du a chuan in kan sei le du chu asa tong chuan if you can change your mind you can change your life ti ani a tinge kan leang o ril ru I thak thei ni chuan inun po I thak dang lam theiang ti nge tin nge chiang nun thak dang lam tur chuan ril ru thak a poimo trong kam kha chu sang sang in a le theiang chu kha chu chung te chu ka ril ruwa aliana chuan apalina chuan to fall in love with yourself is the first secret to happiness to fall in love with yourself is the first secret to happiness mani in mangai hi limna thuruk masa ani mani in mangai masak he kan ngai ani ke ni rui lo ti thin te rui lo ngai te rui lo ti thin te hian mani kan in mangai masak hi ngai ani kan ti ve khang lang ho ma hian ka voi khat che la lu ta chu po ka du thuing ka lu ta chuan kar khat pak ka thei la wa ka tlan chuak ka hom chu ka sei khar lo nga Mizoram ma chuan hom thaber pol ani top chu ti zong chuan ka sei nga hei chuan engemaw khawm awang te man awang te in hom zel engma kan la lut lawa hom te kan du thu ten kan lu ta kan du thu lo chung te nor lu te po athen chu kan ni a ti chuan in OMA exercise ina man ina man wanga homa in da lu te ke tiang gong zong te ke ma kan lu zong zong te kan chuak la a thlon le mai thuina chu wangin mani in mangai kan sur hi angai ani ti mayang ru lo ngai mol vai te hian dam doi ti khar ka ti lo nia zu thleng po in zu ngol vai thleng po in ga ti nia ka sei chan tu ma ka sei chan lo chowa ke ma mo ka soya ka sei le sei nu dairy anga YouTube khona wang hian ka thu ke ma ina ka mo em ka thu mo em ka sei chuak ka ron da chuak ve shim ani ti kha atop na kan sei ani chuanin tun thlenga ka video min la thlir sak ni chuan lalpon a let tam takin mal asomang che ti ka ring tlata video min like saka comment te min lo ti saka min lo support ve sel turin in khonga ina kan dil tak me ani in zavain mutui mangtha ka ti dong nge jing lam chi bai
cái buộc tổ sọc đón sẽ upok là tiệm lâu bye bye vek kule